He thei hi Mizo tawngin kan nei tawh em? Kan nei tawh nih chuan comment lamah lo drop rawh aw. Ka hriat chinah chuanin Mizo tawnga kan neih awm ka la hre miah lo va. He thei hi kan hre theuh ang hianin sap chuan dragon fruit a ni ta. Chu chu Mizo hemi kan khua leh chhe velah pawh hian dragon fruit tiin a hming hi kan ko thin a ni. Hei hi thei hrisel em em a nia, a duhtu tan chuanin tui em em, a ngaihna lotu tan chuanin tui vak lo a ni ve thung a ni. Chuvang chuan ka hmelhriat pakhat chuan e kan Mizo tawng hi tih hausak ngai chuvang chuanin hei hi Mizo tawngin a hming ka phuahsak dawn a ti a, he thei hi chawng thei tiin a phuah a ni. I pawmpui em? Ka pawmpui chhan pakhat ka lo sawi ang aw. A chhan chu a kung hi chawng hling kan tih nen hian an ang em em a, amah chu hei chuan rah a nei a, chuvang chuanin chawng thei a tih pawh hi. A thai leh a kung te kan han en chuanin a awm ve khawp in ka hria a ni an mil ve khawp mai an perh san lo a ni chuvang chuanin eh mizo tawnga kan koh theih ang chi te hi chu mizo tawng han ko ve hmiah hmiah ila sap ho pawn thil hi engkim mai hi eh an nei sa bik lo a ni anmahni tawngah khanin. Thil hi an phuah chawp a, an la zel a, chu chu hnam changkang te tih dan a nia. Keini pawn kan Mizo tawnga awlsam tak taka kan phuah thei ang chi chu phuah ila, hmang ho ila. Kan Mizo tawng hi a lo hausa chho zel dawn a ni mai a ni. Awle, tun tum tan chuan duh tawh ang aw.